Hei kan hun kan hun tawna hi engmah ruahman lawkna awm lo a ni a, tian a tla chawpin Pathianin rem min ruat sakah ngai ila a hui tur te pawh an awm mai thei. Mi hetiang thil kan eng loa kan hui hi chuan a lawmawm lamah ngaih tur a nia zawk a, chumi chin chu tih kha awm reng reng lo a, tikhan kan kal kual a, hei Rosanga te pawh Khi dah kan intlai vel a, a u a rawn ti a, ehe kan inti a, khatiang mai mai ko tuana te pawh an awm kan hre lo a, aw ko sawma te tlai hian kan in lo la a rawn ti a, tikhan kan in lo la, ko tuana te chaw ei mai tur lo kal ber a kan hre, khatiang khatiang vek kha kan ni, engmah kha bik bik kha awm chuang lo a, thenkhat te chu hei thlan siam te ania lo theih loh kha a nia, a bak te kha chu mai ka pa thih cham a nia ti a program khat pah siam awm chuang lo. Chuanin remchang chang kan in khawmkhawm mawp mawp a ni tih laia kha a ni a, chawhlui tui tak pawh awm chuang lo a, amaherawh chu nikum lamah a thih cham vawi khatah khan Kha lo lak sak zawk kan kal thei lo a, a kut leh lung ka keng thei bawk si lo kan tun tum chu an te hei kan te ber ni hianin khi tah a hla ber atangin a rawn ti a, a ni chuti na na chu ka tia keipawh ni 11 February ni 11 hi Hei kan nu Thangte nena kan inneih Silver Jubilee a nia, chu chu kan rilruah lawm ve rawt leh em a nia, chumi atan chuan ka lo inphek deuh hlek a chhuah fo te hi buaithlak avangin tin keimah bikah kum 53 ka pumna tur a ni a, kum 28 ka nih ni chiah khan kan inneih a Thangte nen khan maw kan dai phai a, Pathianin min veng a, kum 25 kan lo inneih ve tep tawh a, chutlaiah chuan kan rilru keimah ka awm hrang bawk si nen khan hetlai kha chu ka pa tih cham a kha hre tho mai ila, hetiang a han ti turah khan ka ngai lo a, amaherawh chu kan te berin a, khatia rawn tih tak kha chu e thei a ni thei lo, kan ni lo kal chuan nikumah pawh kan inhmukhawm tawh lo a, a thei thei unau inhmuhkhawmna hun atan hmang u kan ti a, cheng khan. Chawpchilh deuhin thil kha kan ti a, an nih phei chuan rawn thlenna pawh la rei lo a, naute Aizawl lamah an entir avangin keini pawh nizana nimin a rawn chho kan tia, kan tum danah phei chuan nizan rawn tlang chhoh kha a ni a, amaherawh chu tum aiin ka rawn chhuak har hret a, nizan ka lo meng rei deuh bawk nen ka mu tlem na thin deuh hlek a, mut hun hi ka nei tam lo a, kan sawi chhan a chu khawvel hi a hmanhmawh em em tawh a, Pathian tana He kan pe ke kan pen lai hian kan tan a ngai em em tawh a ni tih lai kha a ni a, ka mu thei lo lam a ni lo a, tui takin ka mut tawh chuan tui takin ka mu thin a, zanah te kan lo duty a, rawngbawlna te tiang khan khutlaiah mi tlem te kan awm avangin mut mai te a lo har thin a, tiang chuan sawm sawm pakhat sawm pahnih an thin mai te kha a awl thin a, ka mut chuan reilote ah Pathian zarah ka muhil mai thin a. Zingah ka harh hian thum leh chan ve te ni emaw dar hi chaw nih pawn ka mu tlang tawh ngai lo a, ka tho tawp a, ka inbual a, Bible te chhiarin tiah chuan kan ti neuh neuh a, zing tawngtai ah ka kal a, chumi zawh chuan huan ka nei ve chhe te chungah chuan an kal a, an hmanhmawh reng rengin office dai hlauvin tan haw leh a, Nun Krista tih lai a pawimawh a ke ni ah chuan. Tin, keimahni kan office dana hi va sign emaw, va kal zawka tlanbo leh lampang kha a ni lo a, kut zungpui tha va nem kha a ngai a ni. Ni khatah dar pariat kan awm a, kan luhin kan nghet a, kan chhuahin kan nghet leh a, dar pariat chhung kan awm kha a ngai. Chuvang chuan Pathian ringtu te hi awm tak a ni te chen te pawh a awm a, tunlaiah ringtu inti Kristian inti tam tak He office kaia sign a tlan bo ta mai tumah mimal kan va demna ni loin an han kal ve leh a, chumi program chumi program an tia e mahni eizawnna aia thil dang a peng tak tak kan awm a, ka sawi tum a ni belh chuang lo a, he remchangah kan sawi a ni a. Hei vainia e ka pa hi tukin tukinah pawh dar ni leh min sawm panga nizanah khat leh chan ve A ka nu a, ni leh dan ni leh ni 15 ka ha ka tho tawp mai a ni. Ka tho tawp a, ka pa ka pa thih chang a nia ka ti a, ka inngaihtuah lung puam tep a, e hetiang tur a ni lo ka ti a, a en zawng in thinlung zawng ka ngaihtuah leh ta a, chahna tur zawng ngaihtuah kha chuan ka chak mai dawn zel a. Ni te pawh keimahin ka rawn chho a, a thih dawn tum khan ni 31 a ni a, Sunday a ni a, Pathian kan ṭih avangin kan chhuak ngam lo a kan nupain. An la hle tawh a, an beidawng tawh a ni. A u ber ni lo mai la mipa a u ber ka ni a, chuvang chuan ka pa khan min ngai ve em em a, kei pawn ka ngai a, hetlai ka nu te ka unau te pawn min mamawh ve a ni ka ti hun lai khan. Amaherawhchu chu Pathian ni Pathian ni serh tur a ni a tih tur neih loh kha a lo awm bawk nen a eng em a ti lo ange kan tawngtai leh na kan ti a, a rilru thim vai takin ni 31 February 2021 khan Tuilianah kan awm a ni kan nu. Rilru kha hrawm khawp mai a, mah chu kan han ngaihtuah leh a, dar 12 lo leh ta kha chuan a a ni thei lo. Eng pawh ni se, heti hian ka pa din hming tawh a, chhe ber pawh tawng thei kan ni a, chuvang chuan 12 te tawh pawh hi kal tawp mai ang kan tia, kan rawn kal chhuak a, kan tum danah chuan han mut sek a, zing hma taka rawn kal kha a ni a, mah chu mut na chi kha a ni tawh lo a, chu ai chuan mu lovin kal lo lawih la, kawng lakah kan chauh tak viau leh kan mu thu mai dawn nia kan tih kha a ni a, chuan kan Mi tho a, na chi pawh kha ni lo a, rilruah chanchin kan inhrilh tawn zel a, hei hniam khawp mai a te an rawn ti a, tlem in a zia leh deuh a te an rawn ti a, tiang khan dar nga velah kan han thleng a, a zia leh deuh e an rawn tih lai tak a nih avang khan kan fate ho la mutui bawk nen han kaih thawn kal ruk ruk kha a hrawm a, keini tlan tlei var bawk nen tlem in a zia leh deuh a an rawn tih lai tak a nih avang khan a muhil e a rawn ti avang khan a nih chuan kan fate ngaihchan pahin In mu chawl hlek ang hmiang kan han tia kan han haw tur kha hei a chak ta chiah e an rawn ti ve leh a tikhan kan inkai tho rum rum kha a ni ang. Ka tia a dam lai hmel ka hmu lo kha hrawm ka tih viau rualin kan pu pakhatin a hnuah a sawi a, hetiang ang thil ai chuan Pathian hian a mite a hum a ni. Takin nan ka pa kha va hmu ila engmah tih theih kha a awm dawn chuang lo a, hrehawm lutuk na lutuk A awm tur kha Pathian min veng, a veng che ni kha min tih leh ling hlen a, ka ti zawng min han hrilh ta kha chuan a ni teh ta hi a ka ti ka lawm let hlim phian a. Ka unau te chhung leh khat hei ang ni te ho pawh in ni vek a, ka nu te ho te ka tiam khawp a hmangaih a lo duat leh enkawlna kha in takna zawng zawng kha keini chuan kan rawn tawrhpui a lo che u rualin ral khat atanga intawrh Tawrh hi a hrehawm khawp mai a, chung ve chung lo vei ni hian khatiang kha sawi duah ka tum hran lo amaherawh chu ka pa pual bik a nih avangin a hun sat tawi te kan nei a, sawi a kha rilruah a lo lang leh kha a ni a, kei pawh inkhawm tum tho ka nia, zanin chu ka pa pual a ni bawk a, engmah ka pawi lutuk lo ngai la, ni lai zan te chu la awm zel dawn a, a tu nih chuan inkhawm lo pawh kha chu chu kan sawi duh chhan a chu. Khawvel danah chuan ti hian program pawh kal zel ang, kohhran pawh kal zel ang, mahse Pathian thu takah hian kan awm tih lai zawk kha a ni a. Program ti fel thlap thlap, mahse thlarau awm si lo kan nih chuan kan thlarau chan hi kan rap thlak dawn a ni. Chuvang chuan rawngbawlna te pawh hi a taka kan nunna a dai ngam si loh leh a dai theih loh rawngbawlna hi kan hlen chhuak ang tih hlawm a tlai pawh tha lai rual te, nu leh pa te pawh rawngbawlna te pawimawh tak tak in awm. Keini pawh tuna ka awmna khu chu fellowship a nia kohhran 14, 15 vel awmkhawm kan ni. Vawinia in mu leh ar an ching phawtah chuan hmangaih takin kan leng hla viau ni ang. Eng kohhran mah kha awm lo tawp. Keimahni in dan kan insiam a, eng doctrine mah sawi kan phal lo tawp Pathian thu bak sawi loh tur kan tia. Pathian thu kan tih chuan Bible-a kha a ni mai a. Chungah chuan kan awm avangin Pathian thu hi a nihna anga zawm leh tum hi a ngai em a, kei pawh Secretary ah te min han thlang a, ka hnathawh nen a inmil lo e, zanah te kan duty a, zingah te chhunah te kan duty a, chuvang chuan ka tia ka pha a, kum khat ka awl a, a lehpekah Program Secretary Assistant an ti a, Min thlang leh a, a ka tlin lo ni ka tia leh pek a, ka chaw leh hei kumin ah chawlh tlang hram ka tum rualin a hau tak ber Assistant Secretary kan tih program zawng zawng dun hnu ah min han thlang leh mauh mai a, tun chawlhni program tur ka siam sa a ka dah a, a leh pek tur phei chu a program siamna tur form ka rawn keng chu tiang chu a rawn tan chho chu ka ni. Ka pawimawh lam ni lo khan program Secretary nihna kha pawimawh ka tlai kha kan sawi. Kai zawk duh a, chutiang chung chung chuan kan rawn tlan chho ve reng reng a, ka pa ka pa chanchin ka sawi dawn ila sawi tur a tam em em a, keini aia ka chiang zawk a ni. Vawiin hian lungleng zawng leh a tap zawng a tih dawn chuan kan tap ve thei mai a, mahse kha kha a ni lo a, thlir tur dik Pathian thlir tu dik tu kan nih kha a pawimawh em em a ni. Ka nu, ka nu te, ka nau te ho te pawhin ka ti thin a, in kal dan hi a dik a nih chuan a lawmawm a, mahse vawiin nge tlai ka sawi lo chu nangmahni vang hian ka va han tap hnem tawh teh lul em tih lai kha a ni. Ka ṭahna kha a sawt em sawt lo em phei chu ka hre lo a, kan hmuh dan Pathian kan zawn dan leh kan kalphung hi a dik a nih chuan a lawmawm e. Mahse keini thlirna atang chuan nangmahni pawhin in lo thlir tawhna in kalsan tawh ramah Kei hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni, keimah kal tu man pa hian an thleng lo ang an ti a. Khami a kal inti Kristian te pawh tam tak chu vanram kan kai dawn chuang lo, tlem te chauh Mizo zingah pawhin vanram kai tur kan awm leh bik tena an sawi ke sawi ni lo a. A chhan chu Pathian kan rin dan leh Kohhrana kan rawngbâwl dan te hi nunpui lo lemchang khawvelah hian kan tam lutuk tawh a. Chuvang chuan Ka nu leh pa te kha ka va fak lam ni lovin an thlarau kha ka va thlir thiam pui a ni. Hemi Kohhran, Kohhran khawvelah khan kham khawp kha an hmu lo a, mahse heta an va chhuahna khan eng ang takin nge an thlarau nun kha chawma chawi kan phei chu ka va hriatpui lo a, an hnung ka zui loh avangin. Chutih rual chuan mahni inkhawmna hi a awm ve thin a, ka dinhmun, kan unau dinhmun an hria a, ka nu in ti khawp khan min tih hma san a, nu dang min pe a, ti khan min kalsan leh a, nu tha em em mai, nu hrawn an tih pawh ka thinrim phah tir khawp a, nu tha Pathian in min pe a. Chutih mek lai chuan chhungkaw hlim leh tha tak kan din thei ang a, ti a ka tih laiin rinna kawngah Kan han kal hrang leh ta a, khawvel thil a thlir chuan ka na thin a ni. Ka pi min hmangaih em em tu kha chawm ve ka duh avangin doctor zir tura inbuatsaih ka ni a, khumi dilah khuan ka kal thin a ni. Pawl kua pawl sawm kan zir lai pawhin hetah chuan u chang te ka zai thin a ni. Hlawhtlin tumin ka pa pawh khan doctor ni turin min duh a, kei pawn ka tum a ni. Pachhung college ah kan kal a, tah chuan first year kan exam mek laiin Manipur-ah Diploma a zir theih an chutiang khatiang an tia, Certificate leh dilna kan thei lut a, min rawn thlang ve ta mai a, ka pa ka rawn a, ka pa engtin nge niang hei Doctor kha nih kan tum a nia kan zir tum kan zir dan tih kha a ni a, chutih mek laiin hei ka pi hi Doctor eng anga thiamin nuaih mak ta duai pawh hlawh mai la ka pi hi ka chawm loh chuan engmah a ni lo ka ti a, aa chutiang a nih chuan i thu thu ni rawh se ka tia ka ngaihtuah a tawngtai an thlen. Tikhan laklawk deuhin Manipur-ah Soviet pariat kum tawpah khan Diploma kum thum training turin kan chho ta kha a ni a. Ka theih tawp chu in kan ti a, a tawi zawngin sawi la Mizo-ah phei chuan hnam dang kha ka hre lo a, keimah chiah first division a pass a awm a, khitah pawh khan midang te chu second third tih vel te a ni a, chung vel chu a ni a. Tikhan ka pi min hmangaihtu ka nu tia kan koh hial tet te atanga min en lotu a nih avang khan Ka pi kha ka chawm loh chuan eng ang pawn he khawvelah hian ropuiin ding chhuak mai la, awmzia awm lo tih lai kha keimah thu khian a ni a. Second year kan zir laiin kan exam vel laiin a min han thihsan leh ta a. Ka tih lai phei kha chuan Pathian ka au a, Lalpa enge ka dam chhan he leh hian enge min dah ve chhan hi ka ti a ni. Ka ṭah hnem zei a zah thlak zawng ngaihtuah ilo chuan Mizo mipa hian kei ai ṭap hnem hi an awm em aw hi ka ti ṭhin. Chutiang khawp chuan hetah fahrah in kan lo sei lian a, i ti teh ang kan awm in lo hrethiam sela, a hrechiang tur tho a ni a mah pawh khatiang ang zawng zawng kha chu engah pawh lo ni se ang tiang khan kan hun tawn a khati khan kan ti kan ti. Khami kha fiah deuh hlek a sawi duh chhan chu Pathian hian mitinah hian tum a lo nei vek a, min kaihhruai danah hian goal a lo nei vek a ni. Tunah chuan khatiang kan hun tawn zawng zawng te, hetiang kan chhungkaw indin chho dan te, nge zawng zawng hi Pathian hnenah lawmthu ka sawi thei lo a ni. Mahse, han ngaihtuah let ula kan thil tawnah kha thil lawmna tur pakhat mah chu a awm chuang lo. Mahse, Pathian hian min lo din chho dan te, hetlaiah khatiang zawng zawng min pal tir, min lo hualna kha ka lo hrethiam lo zawk kha lo nia hun lai khan. Vawinia chuan mite khawngaih dan te, fahrang awm dan te, Tin, hmangaih tu tak hlut zia te, nu hrawn tha lo pawi zia te, nu hrawn tha ropui zia te, nu hrawn tia an sawi hian mi hmel an sawi hian kei chu ka thin a rim thin ka tih kha. Nu thiam khawp a nu tha Pathian in min ti a, kei ni thleng hian ka hriat ah chuan ka hming pawh hian a la sawi lo a, engmah ah tih ngat a min ko khan a ni a, ka pa pawh khan vawi khat chiah ka hming hian min ko a, a dam lo tumin Min tir a, ka kal mai lo kha Lalbiakin min ti a, ka tap zawih zawih chutiang khawp chu nia umm a hmanhmawh tha deuh hlek tawh kei pawhin khawm tur tho ka nia, mitthi te pawh an awm a chungah te pawh chuan kal ka dawn kan intlem si a, engpawh ni sela hetlai thu hi.